ole du sak ta ko ngai no channel min lo thlir sak thin tu te le min lo ngai thak sak thin tu te in zawa in chi bai le vek ure tun tum thla sang le ram huai story huna chuan ram huai na tho nge tharau sual zo ti thungai nom em mai kan ngai thali do na khongai in like share le subscribe ka ngai thatu ten min lo me sak le theu don nia kum sang kha jakwa som ko pakwa poltlak thla kum hlui herliam trep to lama khan kum sang bin thak don boruak nen khan thil thleng eng inge modang lam tak tak mizoram chunga nge po atam hle ani kha keini nu pa po hi in le lo mu mal nei lo le thingtlang mun kil khora in ruak rem chang lo vel mai khosa kan ni a mun sang sanga hian kan wa kolin kan riak kol na save hle maya chu tiang chuan kan khosa vel mai thin hemi tumpo hian khodang kan chung te khuwa zinin ram hnuya kan pi te huan lo ram thlai le thei chitin reng an chin na hmuna chuan in lo in kan nu nen chun kan riak bo dai maya kan nu nen hian kan sa khomi vak lo awang hian in lama ai chuan ti in fa kan nei mai thei bok si lo nen ram ria bo dai te chunuam kan ti in kan in lungrua zok hle thina hemi tuma kan rom ria khi ani kadam chunga ka thei hil to ngai lo tur thil chuni chun lama chuan ni dang ang thawin kan hapa ngai huan hnim sam le lo thlo chuan kan ti tur chu kan ti mial ringa kan ri na mun hi khuwa tanga hlave tak le ramngoril re rui kara ani awangin anel lo hle thina hemizan kan mu chu zan dang ang lo tak main kan nu nen chuan kan la ton ngai lo thil du lo le rap thlak zet mai kan tong ve ta thlat mai le zan kan han mu chu kan mu ta tang rei vak lo zan dar ko bor ve la tang chuan thom dang lam le nel lo zet min ron ti boi tu hi reng maya kan rian a thlam che tong tol ve to tak chak lam atang chuan voi le khata me chilungai mang ang ti hriat zeta au thom hi ron ri thut mai chu kan hlawin kan va phu chiang kher em kan mut huna chuan tho ngal vatin kan nu nen chuan kan in ena kan ming phok chiang kher mai kan thom hriat mak tak mai nula ni om tak chan him ngai mang ang au thom chu boi pui tumin kan mut na tang chuan kan nu nen chuan kan han tho chuak lula kan ri na thlam chunga tanga boi pui tuma chuak tur kan in bot sai lai mek chuan mit khap kar lek ti la kan sei sual love reilo te chung tak takani chutia mang ang thlabar au thom kan hriat chu voi le khata za em hian aron nui le ngal war maya kan thom hriat danglam tak mai chuan min ti thlabar tak zetani kan nu mang ang lau thlabar chuan min ron ku ngal vata kan thil hriat chu kan ngai thlak chian chuan mihring pa ngai thil ti ni thein kan hrilowa kan nu thlabar mang ang chu ka thei anga boi pui ngalin kan hriat ero nel lo viau ma se chui zui chi ani lo ti ero ka chiang hle maya chutia kan nu ka boi pui mol lai chuan kan ri na thlam kom chak lama thom nel lo tak mai lo chuak chu are le tawang wang maya anu rei vak lawa chuan thlam kong khar churon ri deuh dotin hriat zui tur le mu tur ero a ho lo thung kathil mu jok ero chumak kati in min wa thong chiang kher em patling hi hlawin ka khur hlum lo chau ani ber ome chutia thlam kong khar ron ri zau kan nu mang ang thlabar ka boi pui mol lai chuan kan nu chu voi le khata lualum tu omani ti hriat zet mai hian ron mak thutin aron phudeu jok maya amit chu chiang le fi lian zeta ron meng kuawin voi khat po khap ei lo chuar min mel run mai chu makati in ka lau kher mai kan nu ka ku lai churang zetin ka thla ngal vata thlam bang heng chuan tol nuin kan nu chu ka en ran maya ani la chuan voi khat ei po amit chu khap lo chuan min ron mel rum ru thi ani ber mai enge thilom zia tia hlau thlabar taka ka zo lai chuan
amma athlam chak lamanuiri kan riat thom ang chia khan kan nu chuwoi le khata ringzet mai hian aron nui thut mai chu patling hi hlavin ka autrial ring thakher mai ma se tlan chiat chanero katum chuang ho lo kan nu dan dik lo chu arang thei ang bera siam that thei dan ngai to in kan mut bukara puan cheve to tak chuwala ngalin thlam chunga kan mei chem alve tinga chuan man mozet thian ka liau ngala puan chia chual kaita mo tia raplumin thlam chunga chuan puan chia kan mut khutak tak mai chu kan nu chu chu san tu a omani ti hriat tak mai chuan aron zoi ngal veka chu vele arang the ang berawa boi pui ngalin tunge ini helai mun atang hian min chu san ngal ro ti pa chuan thin rim lung chezet chuan min ti boi tu chu ka tong khum ta a kan nu po chu a chaw kher mai tuin tur te pe in a thei ang chuan kan nu chu ka boi puya min ti boi tu tharau sul nge ram hoi sul jok po chu puan chia kan mut zau chuare zui ve ta ngal maya reilo te nuwa chuan kan nu po chu ron hat thapa ngai devin helai mun hi rang theyang bera chu san na du thu ka beng bula chuan min hril sapa ole zan in churiak tlang lo loila naktu jinga cover rolin kan chuk ngal don nia ti pa chuan reizet kanin boi pui nu chuan mutzai kan rel le ta a van nei thak takin hei bak chu hemi zan hian harsan na kan tok liam lo ani atu khuwa lo war chuan kan nu nen chuan kan na tho lai chu chun zom to lovin arang thei ang ber chuan helai mun chu kan chu san ta a in kan thlena thil ni dan vel kan chung te bula kan soi chu helai mun hiram hoiliam ko na ni thu le tu man huan lo ram an nei thadu to lo na mun lek chu lo ni in thil kan han thchiang chu atira engma soilok du lova min ria tir tu kan chung te po chu kan ngei jok hle maya helai muna hian tu ma ram riak thadu puan lo om to lo hi lo ni a in kan han thleng chho chu ama kan hriat ngai lo thil tha kan hreta theu mai le then khatin an soidan zela phei chuan man deuh po khan helai hmuna tho hian pukhu maram thina chuan an poi chhor thing zai pa tul thok thin chuan a thing zai mol lai chuan a chak thingkung lian zet maya chuan ram huai ni om tak samket bibep mel chezet mai hian thingzar atanga lo ni vur an mu chuan a hlau thabar mang ang lutuk chuan a thil ti lai po chu chunjom ngam to lovin hemini la hian khuwa chuan ron tlan ho ngalin a ho konga chuan zui tu le ti boi tu an om ni ngei tur ani ina ron thlen ma deuh chol buk mual kan ti mai helai mun thleng hi thom mak tak chuan a soidanin a ron zui chho zel hi ani oma a thil ton le a thil mu dan vel a sei chuan mi pui te ti thlabarin chu thil chuan veng chung ading chuak rang kher mai hemini atang rei vak lawa pe chuan an kholama he poi pa hi a ho bodai ani ome he poi pa soidan chuan chutia a hlau lutuk ron tlan ho a ho konga chuan ama pal khuk ni si lo anunga chuan midang ron kal ni om takina an pal khuk thil hi om chho zel maya chu thil chu mak ati in a hlau lutuk chu athidang lo chau hi ani ber mai he thil thleng mak tak mai hi an soi zel dana chuan he poi pa hian cholbuk mual ron thlen bo khan midang ram kal ho kha chol lo om lo se chu a hlau thabar mang ang ril ru boi kha jana ngai nge yang ti in an soi lai ani ole khati zong khatun tum thlasang le ram hoi story huna kan ngai thlak thei chuni sela khonga in like share le subscribe khamin thei hil sak lo ula in zawa in ni man nuam choi tuivek ule